tin ama vekin an hnena ti tak mevin ka ti a cheu heta ding ho a then te hi pathian ram thil ti theina ne na lo thleng an hmu ma lo chuan thina tem top lo tur an om atia tin niruk achina chuan isuan peterate zakopate zohanate chu ashuaya asangin tlang sang taka anmani chau akal chho puya anma a chuan a mel omzia chu alo dang lamta a ti chuan asil fen te chu leya puan su tu reng rengin an suk var theilo khop hia lavar hlakin alo tleta sura tin Eliza le Mosia chu an hnena an ronin lara Isua nen an in Behova tin Peteran Isua abia a Rabbi kantan heta om hi atha e bok te pathum kan khong e itan pakhat Mosia tan pakhat Eliza tan pakhat atia an hlau em awangin soitura hleipo an thrasi lova tin an mani hlein chhuma lo jing ta a tin chhuma chuan o alo chuaka hei hi ka fapadu tak ani ama thu ngai ro u atia tin an han envel thuaya an mani hnena Isua chau lo chu tu ma an hmutalova tin tlanga ta chu an chuklain mi hring fapa mit thi jinga ta a thole hnuwa chau lo chuan an thil hmu te chu tu ma hril lo tur a titlata ti chuan chu thu chu an vong renga mit thi jinga ta thole chu engti na nge ni ang ti in an in zot thina tin an nin a hnena engtizia a lekhaziak tu ten Eliza a local masaturani ti nge an ni ti in an zota tin ani chuan an hnena Eliza chu a local masadon renga engkim asiam thadon ani thil tam tak tuarin mi hmu sitin a om tur ani ti mihring fapa chanchin engtizia zia nge an ni nima sela ka hril a cheu Eliza chu a local to reng ani tin a chanchin an ziak ang nge khan a chunga an du du in an ti to reng boka atia tin zirtir te hnen an zuk thlenin an vela mi puitam taktele le khaziak tu ten an lo hnial lai an zuk hmuwa tin mi pui zong zong chuan ama an hmu vele chuan mak an ti hle a hnena an tlan ngala chibai an vabuk hloma tin ani chuan an hnena an ni ho nen eng thu nge inin hnial ti in azota tin mi pui zinga mi pakhatin a hnena zirtir tu ka fapa ram huai tong theilo pai chu I hnena ka ron hruaya aman na pianga ati tluwak thina ti chuan a chil phuan te tla a ha te thiala a cher tel thina ti chuan I zirtir te hi no chuak turin ka tia an thei si lova ti in a changa tin ani chuan an hnena chuan rin na nei lo te u engchen nge in hne na ka omanga engchen nge ka ngai theyang che u ama chu ka hne na ron hruai ro u tin a changa tin ama chu Isua hnena an ron hruaya tin ram huai chuan ani chu a hmu vele naupang chu na sat takin a soi satangala ti chuan leya atlua chilphuan tlazoi zoin atal ta ora tin ani chuan apa hnena hetianga alo om tan na hi engchen nge ni to ti in azota ani chuan ano pan lai ta to ni ti chuan ama ti boral turin voitam takmaya te tuya te po anam thutoa nima sela nangin enge moti tala iti thei chuan min khongai la min puyang che atia tin Isuan a hnena I thei chuan a mo
ring tu atan chuan engkim ti thei asin atia ti chuan no pangpa chuan karinge karin hlelna hian mi puyang che ti in au chuak ta nga la tin isuan mi pui an lo tlan khom mek a hmuin ram huai bol hlo chu a hawa a hnena nang ram huai trong thei lo le bengong thu ka pe a che a chunga ta lo chuak la lut le to su atia ti chuan au chuaka nasataka a soisak zo in a lo chuak ta a tin no pang chu thi ang mai in a lo om ta a chu ti chuan mi tam jok chuan antia isuai ro chuan akut achela akai thowa tin a lo tho tamaya tin isua chu ina avalu chuan azirtir ten enga tinge keinin kan ho chu thei lo le tin fian riala anzota tin ani chuan an hnena hetiang hi trong trai chau lo chuan engtin ma achuak thei lo atia tin chutata chu an kal chuaka Galilee ram chu an kal tlanga tu mar hiat adu lova azirtir te chu azirtir sia an hnena mihring fapa hi mihring te kuta man tirin a om tur ania anti hlum bokanga tin anti hlum nu ni thum achina a tho le anga atia nima sela athu soi chu angai na an threlova ama la chu an zot ngam si lova tin Capernaum khuwa chu an lo thlenga tin in chunga chuan a om lain an hnena konga khan eng thu nge inin hnial le tin azota nima sela konga chuan kan zinga tunge ro pui berang tin an lo in hnial to awangin an ngoi tarenga tin ani chu a thuwa somle pahni te chu akova an hnena tu po in masaberni adu chuan mi zong zong ain nu hnung bera a om tur ania mi zong zong rong bol tu a om bok tur ani atia tin no pangte akaya an zinga adin tira tin akuang kwa an hnena tu po kaming awanga hetiang no pangte pakhat po lom apiang chu keima mi lom an ni ang tu po keimi lom apiang chu keimi lom an ni lovanga mitir tu lom an ni zok ang atia zohana chuan a hnena zirtir tu emoi mingaram huai ta hnot chuak kan hmuwa minzui ve lo awangin kan khapta sin le atia isuai ro chuan khap to su tuma kaminga thil mak ti sia mi soi chenghal thei an om lo ani tu po min do da lo chu kan lama tang an ni sia tu po Krista mi in ni awanga tuino khat in tur pe apiang cheu chu ti tak mawin ka hril a cheu alom man tur chu a chan top lovang tin tu po heng miring tu mi te ta zinga pakhat po titlu apiang chu an ngonga bu rot som na lunglian pui ortirin tuifin ria ta thlak sela an tan a thazok tur ani tin ikutin ati tluk che chuan tan mai ro kut pani naya gehena a meimit theilawa kal ai chuan piang suala nunna a lu ita na thazok e tin ike in ati tluk che chuan tan mai ro ke pani naya gehena a pai ai chuan ke baya nunna a lu ita na thazok e tin imitin ati tluk che chuan kher chuak mai ro mit king ni naya gehena an lung thi ngai lo na le meimi ngai lo na a pai ai chuan mit king khat naya
pathian rama lu ita na thazo ke mitin meya alin an omdon sia chi hi a tha e nima sela chi po hi adak to chuan engin nge an ti al le ang nangma ni nge ya chi nei ula in ngei ra u atia